Zanlai ni Aurora itsu hlauna nen chuan an khur hlok khum hnuaia chuan thil che thawm chu a shikara a hlaulu tuk chu thawk le khata chuan a auta vaka anu le pa te chu a room chhunga eng thil nge thleng ti en turin an lo kalvata Aurora I chuan a khum hnuaia chuan ram huai a om ti a shilta a fin fia en lo turin anu le pa te chu a shil boka a chan chu an fin fia lo na chuan chu ram huai chuan aman thei don lovani ama ero chu fin fia tuma an en ani vai chuan ram huai chuan aman don ti asia ani anu chu kongka bianga adinga afanu khumlam chu panin a khum hnuai chu abita a engma om lo thua soya ti chuan Aurora inule pa te chuan Aurora I chu muturin an shila anin mangtha nuwa chuan an chua santa ani Aurora I chu launa hlirina khatta a chuwang chuan tukvera lonin bathara chuan amuta daya achang chuan pindan chung chu awa bi le china khum hnuaia vai vutlom om chu ala murenga vana changa arsitla shooting star a mu chuan adu thusam te chu a thlen zui ta bukani thok le khata a ma tak chuan eng de ve chu alo enga ti chuan Aurora I chuan chu eng de ve chu a zui ta a chen ompa B5 chu a om na huna tanga a chuak lai chu awa muta a atuka chuan Aurora I chuan a chen ompa le khathon lo thleng te chu mailbox a chuan va en ru ka tuma B5 fa chu lo letin a thilte aron lak lai chuan Aurora I chu a biru vata Aurora I chuan kailona tang chuan a thlirenga B5 fa chuan elevator chu man atumta a ti chuan Aurora I chu aron chhuak ve a atira chuan elevator a chuan lu a she dewa MAHSE chen ompa chuan kongka in khar tur chu Aurora I tan alo hon sakrenga wangin azuita a an floor an thlen chuan Aurora I chuan chupa omna kongka chu engemaw chang angmain a enta charani chumi zan chuan Aurora I chu bathara adinga B5 fa chuak le lai chu a thlirenga puan thwa kengin chiat na thlen thut po a tlan chuan a tur kong pakhata tang chuan a chuka a chen ompa B5 fa chu a zui chanta a B5 fa chuan thoma sia a hoi pheya chuti rual chuan Aurora I chu bollo bom hnuaia chuan a biru vata B5 fan ava en chuan puan thwa chau chu a mu a ti chuan a kal chanta a Aurora I chuan a zui zela Chinatown an thlen chuan bollo bom atang chuan mai khuna mai kor ala a sha thailo turin mai kor chu avata a B5 fa chu in chunglama tang chuan a zui zela atopa chuan mun pakhata B5 fa chu awa muta a chuta chuan mi pachen khatte chuan dragon lem lian tak king chung chuan B5 fa chu an lo zui me kani thok le khata dragon bulvela chuan hal po aron tlata vak maya apua lai chuan B5 fa chu thim thama tang chuan aron zuang chhuaka ataksa in hervelin ama hual tu te chu ambe chanta a MAHSE bera chuan dragon lemnen alo hual tu te chu ambeya zoi in amalte te in moi takache in film khor taksi in ahne ta vek mai ni dragon lemnen a in thuam miswal ho chuan anlo be wangin a in saseng ta wata ti chuan an thil hal puak chuan miswal ho chu atitlu ta phiara chuta B5 fa chuan miswal ho be na laka in dan nan sham shei aron la chhuaka athiam na danglam tak mang chuan melma te chu a be let ve ta zela dragon hnuaia chuan avatol luta chu dragon lem lo control tu te chu athat ta vekani eng chuai le khu atam em awang chuan Aurora I chuan dragon tak athat ni in anga hialani chumi hnuah chuan Aurora I chuan in thlengin azuya B5 fa chu a hliam ve leka ataksa atanga chuak thi chu chhuata chuan a far zeuzewa chu athi far chu ti fainan a phe khok chu phelin amuza chuan ati fai zeuzel bokani ati fai to berna ero chu amuza ni lovin a korban chuan anota ti chuan a chen na aluta ani kongka chu khar ang devin alanga MAHSE arukin Aurora I chu alo en thareng zo kani
Aurora i chu abi ruk na atang chuan lo chhuakin anin kongka chu akika ti chuan a chung ten an ron hon ta ani anu le pa ten Aurora i an bua lai chuan an hawa MAHSE Aurora i ril ru ero chu vai vutlom chhuata om bo le ta dai a khan om thunga anu le pa te chuan Aurora i chu an mutira apa chuan aril ru hana zong zong te chu kala bo to ti in ashila ahnema ti chuan anu le pa te chuan muturin mutui ti in an kalsanta ani MAHSE Aurora i ero chuan mutui le tilavin mangcha ule tina chang thunga chu kum kho a in thla na chong kamani reilo te a chuan thom alo om chanta Aurora i chu apuan thwa hnuaya chuan abiru tlata ramhuai chu chhuata tang chuan alo chhuaka Aurora inu le pa te chu thaturin pindan chu chhuwa santa a Aurora i acha lai mek chuan Aurora i chuan anu le pa te au thom le ramhuai rum thom chu a she theiani atuk jing alo thlen chuan Aurora i chuan a khuma changa chuka chhuat ra chu alau ta ema chuwang chuan hi polem lir thei chunga chuan chuangin akal kwal ta a anu le pa te pindan chu avena anu le pa te mel reng la chu mu tura om talavani ama chawa thila e nuwa Aurora i chu anin kota avachua nilengin B5 chu angaka MAHSE alo in lantamya lawani Aurora i chu achen na muna alet le nu chuan apindana alu ma in chauka atang chuan grab chen khat ala a chhuat rap lova a om theinan in chung bung ro chunga chuan lon in akalta a grab pakhat a thlau pal hlau mai ading chota MAHSE engma thlen tak lo awangin akhum lampan chuan akal zela akhuma thlen chuan a phei khok chu phela MAHSE khing le lam chu chhuata chuan a thlau pal ta hlau mai thok le khata chhuat chu ron in soin Aurora i chu apuan thwa chuan a in khule ta wata an in chhuat pha thing chumuang changin aron in ver kwa kwa atang chuan grab la tur chuan tin siam tak alo chhuaka grab chu aron la a ramhuai chuan grab chu eya MAHSE tuya tilau hle anyang aron chhak chuak le a acha chhuak grab chuan Aurora ibula tube light chu apera akke ta ani Aurora i chuan chhuat kwa chu khunan apuan thwa chu avom tha a MAHSE ramhuai chuan kwa chuan alo potlu ta dayani Aurora i hlawlu tuk chuan tlan chhuwa tuma ramhuai chuan atlan chhuwa lo nan khum chu aron ti che a chuta chhuata tang chuan alo chhuaka taksalian takle mul tak chu mu thein aron in larta ani khum churam huai chuan aron soi chiam tamaya Aurora i chuatlak lo nan khuma chuan a in vuan tang ve tlat mai ni ramhuai chuan Aurora i chu zongin a hoi vela MAHSE a hmu tak lo wang chuan a om na hmuna let le in chhuat in hong chu pa ngai takin a in khar le ta thlapani atuk jing alo ni chuan Aurora i chuan a phei khok chu khum chunga a hmu a shil hai hle ani ti chuan a light bulb eng ke po chu a hmu boka ramhuai kha atak tak ani ti a shechiang ta hle ani ti chuan Aurora i chu biak ina avakala chuta chuan mi pui te chuan tho lom alo la khom meka naupang te chu tho lom la khom te pui thiam hne na hlan turin thu pek ani a MAHSE Aurora i chuan poisa chu biak ina tang chuan atlan chwa pui ta dayani reilo te a chuan 5b a chuan ale khadon te chu avala a chu ale khadona chuan mak tak maya sticker kiu deuh ho lo in bel chu a muta ani 5b a chu a chen na mun a thlen chuan Aurora in tukver achanga alo thlir reng lai chu a mu a ti chuan 5b a chuan a chen na chuan Aurora i LEHH chu a muta ani chuta chuan a khum hnuaya ramhuai om chu tha saktura roi adu thualo in ziakani LEHH thon ne na poisa lo om chu a chiar chanta a chuti lai chuan kongka in hongri chu a sha a ava en chuan Aurora i alo ni a poisa chu atokem ti a sha tu wanga lo ni ti chuan a chen na chuan 5b a chuan Aurora i chu alu tirta a Aurora i chuan a minga shil ngala MAHSE 5b a chuan a ming chu a shil ve du talem chuang lovani LEHH thon chunga chuan dollar zathum somni pasari le sen somli pahni alo oma
Aurora i chuan biak in a changa aruk ani Thusawi ta a 5b a chuan engwanga ramhuai that thei tura angai na chan chu Aurora i zo chuan Aurora i chuan China town na dragon a that lai a mu Thuasil ta a 5b a chuan Aurora i thil mu chu thil dik ani lo thule ramhuai hi a om tak tak lo ti a silfia ngala MAHSE Aurora i chuan an om ti in a chang thlatani 5b an anule paten enge an ngai dan ti Aurora i zo chuan Aurora i chuan ramhuai chuan a e zo vek to ti a silta ani ril runwam lo takle sha chak na ne na khatin 5b chu Aurora i che na chuan avakal ta a anule pate pin dan chu ava en fia ta a thisen reng reng a mulawa MAHSE chhuata chuan silai mu pakhatalo oma bangpop le zairan na ni om tak chu mu tura om bokani 5b an Aurora i nena engwanga chen omten eng thoma shilo nge anni ti azo chuan Aurora i chuan ramhuai chuan an out home nen lam a etel vekti na silfi ani chumi hnuah chuan 5b le Aurora i chu 5b che na chuan an let le a engwanga police tela belo nge ani ti azot le a Aurora i chuan ramhuai thon thu chu police ten an ngai thadon lo ti na chang ta a thil dang shat bel zel nan Aurora i chu engwanga ramhuai chuan a chung te chu that nge ani ti azo chuan Aurora i chuan chhuat an ra wang ani Thusawi 5b a chuan ramhuai ten chhuat ra wang mai mi an that ngai lo ti shila ama beitu ramhuai te ero chu ama in ramhuai dang a tha wangin ama chu an be chin ni na soiboka anin biak na chuan Aurora i chu atilung oi lo hle a ti chuan Aurora i chu 5b a chuan ina a hole tirta ani chumi tlaya chuan 5b a chu relkong verkwak chunga zudor walau lo tak pakhata chuan vakalin miswal te thatura thu petu lever ni muturin avakala Aurora inule pate id chu hmu'a miswal ten ama anron zon nalama a chen na mun chu hai palin Aurora ite chena chuan lutin Aurora inule pate chuan chung ho mel chu an mu taxi awang chuan chung ho chuan Aurora inule pate chu an thattel vetania angai ani liver ni chuan chu thil chu chui chian ani tur thuatiama chuti rual chuan kan sha tur chu 5b hi twal thachin tu ani a thu pe tu chu liver ni hi ani 5b che dan ero Aurora i chuan alo sha to awangin liver chuan Aurora i chu tha mai adu Thusawi a chan chu an tan a hlau om ve thei tat bukani ti a shat wangani MAHSE 5b a chuan Naupang tha chu adu tlat lova chumi awang chuan liver ni po chuan 5b a nena a thil soi awang chuan a in thiam lo Thusawi ta ngalani a hnuah chuan an ina 5b a chu ameng rei hle a arin angei elevator thom chu asheta Aurora i chena chuan avakal vata thil hlau om alo thleng don ti shilin thom hnodana chunga chuan biru turin ashilta a ti chuan 5b a chu in chunga chuan lonin ain hamtanga kongka bula chuan alo chang tarana aka in chemte chu asia MAHSE a thlau pal ta hlau maya chuti lai tak chuan mi tha mang chu in chunga chuan alo luta abul nai aron thleng ta mo tia 5b a chuan a beita a assassin chuan chemte chu ala masa a 5b a chu in chungdar thalang ti ke in ama in venan a chhota a 5b a alo chum thak le rual chuan assassin chuan lo manin banga chuan na takin anor tawaka 5b a chuan tube light lian tak mai chu ban fuin assassin lunga chuan a chuta pop maya ti chuan re hlum atumta MAHSE assassin chu a cherang hle a 5b a chu atlo a aron rek le ta thunga amai ero chu 5b a chuan chu pa ngonga chuan akut zong tang chuan na takin anora a thi thlengrakin anorta ani chuti lai tak chuan assassin dang meichhia chu Aurora i pindan bathlara changin aron lut ve boka khum chunga puan thua thil in khup chu akapa MAHSE puan thua a hlim son chuan lukham aloni a an bum ani ti shethiam ta a chu meichhia chuan thuam hnoda na chu awahonga thuam hno om na chuan Aurora i lauthong tangmaya alo chulai chu awahmuta a meichhenau pang Aurora i chu ka atum lai takin chhuata tang chuan ramhuai chu alo chhuaka ramhuai chuan rong takin assassin meichhia chu begin a e zo ta vek mai ni
Chumi nuwa 5B chu Aurora ipindana chuan avatlan luta assassin dang alocal ti chu avamuthiam ngala atlan bo man emu atia mase Aurora I chuan ama a alo soito ramhuai chuan a 18 na shila 5B chuan Aurora I chu chauka a shwaya ti chuan an na ti zauturin assassin dang ti chu an local le don ti ashila Aurora ipindan chu ava enfia ngala chuat kwa amuom chun chu assassin silai kana chau kha ani mase 5B chuan Aurora ipanda suitcase chula in assassin ruang le ahman ruatin yen chuan bual ina chuan aluta ruang chu plastic a tuamin akhai kanga mase anunga chuan Aurora I alolan thut awang chuan a thlau palta a Aurora I chuan chu amu chuan engthil nge 5B chuan ati ti chu angai to ngala ti chuan 5B chuan shilfe in a fel fai zok nan ruang chu chan sumin suitcase chunga da a pai bo angai ti ashila ti chuan Aurora in a mulo nan kongka a kharta a Aurora I chu kongka ma a chuan amu hila 5B an ruang a chan somzo chuan Aurora I chu ati harta a ruang chuan mishing mel po aput tolo awangin a chan somsa te chu tuam turin Aurora I pui chu arem tita ani Aurora in 5B apui lai chuan zona tam taka zota atopa 5B chuan mi tha mang ani thule ama zong tu assassin chuan Aurora inule pa te chu an tha thua soita a Aurora in thilashian nemtak em wangin an pani a thaturin assassin dang anron kalle don ti ashil boka Aurora ero chuan in thiam lo to lo turin ashila achan chu anule pa te chu assassin tha nilovin ramhuai khan athati arin zok tlat wangani chuti lai chuan kongka in hongri chuan sha a 5B chuan kongka chu awahonga meche pakhat Brenda I social worker anga in soi chu alouding renga Aurora I enkol na chungchanga chuan an omdan enfia tura local angin ain soya 5B chu Aurora ipa angin ain soi ngalwata mase anin biak na chuan thil a soi swal nemdeu em wangin Brenda I chuan aring thelta a 5B chuan anuam samlo ti soyin chuan lam siamin nidanga in moli arota kongka chu akharta a Brenda I chu social worker tak anilo ti ashingala Brenda ipo chuan midang bengalin 5B chu apa tak anilo ti abiak lai chu ashil ve mek bokani 5B chuan Aurora I chu ama a enkol tu te chungchang azota Aurora I chuan ramhuai khan e vek ti ashila Aurora inule padik tak te chuan apian rimakal sanin chung ko pathum zetin anlo enkol to ani anule pa tia asoi po kha alo enkol nu nung ber tu te nu pa ani a enkol masaber te khan anti do da em wangin arsitlak rualin wish asiama chu awisha chuan atidu da tu te pai bo turin ramhuai alo dila angen na chu ti hlotlin sak ani rualin ramhuai chu apai bo le thei to boxi lawani chumi awang tak chuan 5B chuan ramhuai chu atha theinan wish dang alo siam le zokani Aurora I chuan he khovela hian tu ma nei lo thu shilin 5B po chu akianga omlo chuan angai viau tur thua shila chumi nuwa chuan 5B chuan lever ni chu cafe a avamule a suitcase su avakenga suitcase lian zoka chuan assassin ruang oma suitcase te zoka chuan Aurora I ruang omangin avasoya lever ni chuan assassin chu atir ani thu soyin a in puanga mase chung assassin te zui chu 5B chu anilo Aurora I khan thilashiat nem to em wangin ama thaturin lever ni chuan atir zokani ti chuan lever ni chuan athil chui chwa chu 5B chu ashilta a Aurora inule pati chungchang hi tu ma in engman shelo apian tirata achung te khanan kalsana chuwang chuan lever ni chuan ramhuai thon thu zong te chu Aurora iril lu shiom na awanga piang chuak mai maya anga yani lever ni chuan 5B tha lo tum tu te chu achui reng boka khovela miswal tak te chuan 5B chu tha an lo tum ni hian alang berani Aurora I chu 5B bula chuan aron kalta thut maya aron chon thut awang chuan anin biak na chu abuai zota ani achan chu 5B chuan assassin telaka ahim nan Aurora I chu thito anga lan tiratuma
MAHSE 5B ruwa man na chu a cheta vek ani lever ni chuan 5B an Aurora I achan pui chan hi Aurora in Naupang lai aton siat rap thak tak tak te chu 5B a hian ma chhon tir adu ni na ngaya ti chuan khopui chwa san turin atita ani aril ru chung rila chuan lever ni hian Aurora I hi tha chu aladu thawani achan chu 5B a che dan zong zong le ani na shetu chun ani wangani chumi nu chuan 5B a chuan Aurora I chu restaurant pakhata ashwaya ti chuan 5B a chuan mi pakhat an ma ni lo thlir reng tuwa ti chu a shethiam ngala Aurora I chuan 5B a chu apa ni turin soma MAHSE 5B a chuan pa apiang chu an thizel ti ashila 5B a chuan Naupang lai chuan anu chu khovela me chemel chabera alo ngai chin thuashila MAHSE lo upat nuwa chuan chu thil dik ani lo ti ashia thiam thushil pa in Aurora I chu ramhuai kha aswang to na mai ani thushil fi atumta a MAHSE chu chuan Aurora I chu ati thin rima in yal na achwa phata ani chuti lai tak chuan anin yalna ti boy turin mi pakhat an pahni lo en reng tu chu ron kalin me chenau pang chu 5B fanu ani le ni lo aron zota chu chuan anin yalna chu ati top chiang li ani Aurora I chuan o ati a 5B chuan ai ati thunga chuti lai tak chuan waiterin ei tur aron chopa ti chuan an kianga ding mi pa chuan 5B chu mi tha mang ani ti a chiang le a MAHSE 5B bula me chenau pang chu an buaina inrol tir ve adu lavani a zia chu pa chu 5B a tha tum tu ani ve thungani 5B chuan chu pa chu pona lo ngak turin angena zanro ei khama in mu atiama chu pa chu akalbo nu chuan 5B chuan waiter chu ei tur zong zong pek turin ashila ti chuan in mu puya atiam pa nen chuan in mu mai lovin Aurora inen an chuak ta dayani Chinatown an kalahin Aurora I chuan 5B kut chu avwan tlata khami pachi bai tak restaurant mi khan alo la zui reng ti amu boka 5B ero chuan ruwa manna anei thua soini relo te a chuan chu pachi bai tak chu midang ten an ron zui bel zel boka in thlengin 5B le Aurora I te chu an zui ta a relo te nuwa chuan Brenda I chu alo thleng ve ngala a chan chu 5B an akau wangani Aurora in Brenda I chu kongka a hon saka ti chuan Aurora I chuan mi pa tu te nge ti sha chian lo chho ve te chu a mu boka 5B chuan Aurora I chu pindana alu tira biruk nana asiam saka chuan a biruk tir ta ani ti chuan 5B chuan Brenda hne na chuan ama nun na le Aurora I nun na chu angai to hle ti le an chenu nai tak ani thwashila Aurora I lo en kol tu chung ko masa te zong zong kha tha anni aring boka andota an thale tur chu ama ani arin wangin Brenda I chu chanpuina zong turin adua athil soi chu Brenda in arin theinan 5B chuan lights zong zong ati thima pona lo nga ka ama lo tu assassin chu kokin Brenda I chu amuta a Brenda I chuan benga athil wa mi abyak chin chu mangin driver chu abeta a driver chuan mi pa pona lo ding chu alo mu ve che boka chanpui po alo in pe hle ani chuti lai tak chuan tu emo in doorbell aron medri a Aurora in chhuat rap lo tura ashil na chungai tha in kong ka hong tur chuan 5B chu atlan wata kong ka chung tuk vera tanga a en nu in 5B chuan kong ka chu a honga lever ni chu lo ni in ti chuan thil zia chu soipui turin veranda chona shwaita a lever ni chuan pona te khan lo changa lo be antum ti ashila MAHSE 5B chuan ama zokin lo be atum ti ashil thunga 5B hian Brenda I chu tu ma shat lo aruk te a FBI agent ani te shekyawa chu wang chuan chanpui ani theinan Aurora I chung te kha an thivek to ti alo shilani a shimin 5B hian me chenau pang Aurora I chu a ma lo engol tu te po chuan an kalsan to pa angai lo shimani lever ni chuan 5B chu a hawa Aurora in 5B chu twal that tura thupek ani a mi thachin ani ti asha to wangin nungdamin aom theidon lo ti ashil ngala
aum zia chu liver ni hian Aurora I hi tha alatum hle ani 5b chu ama le ama in chan him turin a shil tabukani 5b chuan liver ni kut chu a fo saka ti chuan a kaltir ta a 5b chu a chen na hmuna a let nu chuan Brenda I chuan FBI agent ani thu 5b hne na chuan shilin a in puang ta a 5b chuan alo shadai to ma se lem changin chong hle angin a oma Brenda I chuan Aurora I chung te chu an bo zel awangin a chui mek ti thu 5b chu a shila ti chuan 5b chuan Aurora I enkol masatu zong zong te chu an bo tak tak vekani ti a shat ero chuan a chong hle thung ani Aurora I enkol masatu chung ko masa te kha engtin nge an bo tak ti shat thena om chun chu Aurora I enkol masaber te ina naupangin an kut zung chang an follow nana an kuta an noi sak chin thil tui khatak dana bur in hong an chui ton a changa an lo mu kha ani chu tu emo in Aurora I kut zung tanga chuan an lo noya ti chuan a noi na brush po chu abo tadaya a nu fea brush chu chhuat thingpel kara an vamuta ani engtin nge chhuata chuan brush chu alo om ti tu ma in an shethiam lo ti chuan 5b chuan chu thil chu a khak em wangin Aurora I kuta noi ani si chuan ram huai chuan Aurora I le brush po chu ai du lavaniang ti in fiam thuina soya chuti lai tak chuan thok le khata thoman sha a Aurora I enturin an vatlan vata Aurora I chuan chhuat arap pal ti alo shila 5b chu tukver lampan chuan akala Aurora I chuan thilin alo vom renga chhuat rap lo turin angyen ngoi ngoya chhuat thing phel chu aron in hong chanta a Aurora I chu na satakina auta a 5b chuan chu chhuat chu mulovin Aurora I chu biru turin ashila pindan chu a chhuat santa a chhuat lawin hong chu a muman lo cha chi ani chuti lai tak chuan assassin te chuan kongka anron ka pa ram huai aron chwa ma deuh chuan 5b le Brenda te chu an tluta a assassin te chuan kongka popa tang chuan anron kap zuya chuwang chuan 5b chuan Brenda silai chula in akap leta mel ma chen khat a tha nuwa ni khoshelawo om Brenda I chu buan il lampan chuan a nu pheita a chuta FBI agent pahni chu an lo lang ngala anni po chuan silai anron met puaka assassin chen khat chu anron that vele buka nungdama la om te chuan kongka an tlo honga in chunga chuan an biru ta hloma bual ina om 5b chuan silai mu anei to lo ti asia a Brenda I thuam no chu a check ta a mase Brenda I chu alo hara 5b silai man lai chu alak sakta a 5b chuan assassin te che dan sha tomin chhuata chuan a beng azuk ngata Aurora I thom a sha tak zok awangin a chong he ani atopa chuan Aurora I thon thu kha atakani ti aring ta a ti chuan thlengsil na chunga alona Brenda I po chu chhuat rap lo turin a shil ta boka assassin pakhatin bual in kongka hon atum mek lai takin ram huai chu Aurora I pindana alo lang li a assassin te chuan ka antum ve ngota ma se ram huai chuan alo ngai poimo lo viawan yang akap tu te zinga pakhat chu e zauta der mai assassin dang te chu an hlau thong le a kong kalama tlan chia tumin silai an met puak renga mase silai mu te chuan omzia anei mi alo ram huai chuan aron nai zela amalte te ina e zauta vekani bual ina chuan 5b chuan in be na atana aman tur thil azonga now te in kut zung pui an follow nana an kuta an noi sak chin thil tui omna bor chu a muta hlau maya chuti lai tak chuan ram huai be ti sha takin assassin pakhat chu kongkanek perlopin bual ina chuan aron in vomluta in bual na tak chuan awatlua ti chuan 5b chuan electric toothbrush mangin apinda chuan awat chunta a chupa chuan ka tuma abe lain Brenda I chuan alauka masa a ti chuan kongkan kharta a atopa chuan au thom zong zong chu areta a assassin pali chau chu nungdamin anom to a banga chuan anin vontan tlat awangin nungdamin an la om sham shamani anzinga pakhat chuan a siam shei a thlaupal hlawa chu chuan ram huai chu a kau chuak le ta a ti chuan ram huai chuan a eita a
aron chuana kwa chuan arwang chu ahnuk luta ani Brenda ile 5B chuan assassin ruang kha corridora chuan mi an omle omlo fianan an vavom chhuaka ti chuan midang ti chuan an lo kap ngal chiama relote ya aram huai bok chu alo langlia chu ruang an vom chhuwa chu aron eile ta a chu wang chuan 5B chuan bual in kongka chu akhar ta ani thok le khata FBI agent te chu in chhunga anron lu thuta assassin banga in wan te chu manan tumta a lo chuk tu lo viau ma se po thak lui an ni ta a agent pakhat chu bual in chhunga aron luta mase Brenda i chuan 5B chu man lo turin ashila chen om hnai vai le fel tak ani thua shilta ani ti chuan Brenda i chu corridor lama atlan chhuaka banga wan tlata atho puite chu chhuat rap lo turin ashil chiama ramhuai chu lo chhuaka corridor omzong zong te ei ma in chhuat ta changin tin siam tak alo chhuaka kongka pui chu aron khar masate te ani ti chuan silai ri le au thom chuana khatta a Aurora i chuan apindan pona au thom le silai ri zong zong ashia ta wang chuan abeng chu huplata tu ma an om to lo nuwa ramhuai chu akwa bok chuan alet le ta ani chumi hnuwa 5B chu Aurora ipindana kalturin hipo lir thei chunga chuana chuanga tlan chiat puetiama ma se ramhuai chu alo chuak le ta thut 5B chu aka zau tak chunga chuan atlaluta ramhuai ka chu ti kau tumin a thei to pina beya ma se achak tok lo wangin ramhuai ka chuan 5B chu achip nan ta ani ti chuan ramhuai chu akwa alet le a Aurora ilung chetak chuan kashil reng che kha ati a ti chuan abiru le ta a atuka chuan Aurora i chu thomak tak asiat wangin alo hara thok le khata kwa alawin honga ti chuan ramhuai chuan 5B chu aron chhak chuak ta a kha athil pai tui kha wang khan athilo hlovani ti chuan an pani te chuan in ko in anin mule ta a ma se chuti lai tak chuan lever ni sipai phe khok bun chunga local chuan aron ti boile ta a Aurora i chu tha aron tuma 5B chuan ramhuai chungchanga chuan film khur turin alo shila lever ni chu kalsonatum reng reng lo 5B chuan nu tia avinangena ti chuan 5B nu alo ni reng ti kan cheta ani anau panlai ton shiat rap thak zong zong ane chante po kha anu ei zon na bol hlo tak chunga a seilen wang alo ni reng bok lever ni chuan chutianga kau chu atu lova ramhuai om thu a soimol mol chu anui so vela chuti lai tak chuan ramhuai chu alo chuak ta a lever ni chuan a phei khok silai mang chuan a thei to pin akap chiama chu wang chuan ramhuai chu leihnuaya alut bawa a hnunga aron chuak leina ei zo ta veka 5B chuan anu thilai chu thlirin atop nan nu tina phun sapa ti chuan Aurora i chu bathar lama ashwaya ma se ama achhuave ma chuan ramhuai chuan a khum chu aron nor le thoka 5B chu e tumta a 5B chu alo lum son mana ramhuai chuan khum chu a hmuam zo ta vekani relote a chuan ramhuai chu aron chuak le a chu wang chuan Aurora i chuan a chan nei chun 5B chan him tumin ramhuai le 5B kara chuan avading ta a ramhuai chu ading chota 5B chuan ramhuai yin Aurora i chu a e du lo ti a muthiam ta ngala a chan chu Aurora ita ani wangani chu wangin ramhuai nen chuan chen hauzir an ngai don ani heng thil ti awang hian Aurora i chu alo huai sen pha ta a atopa chuan ramhuai hnen a chuan topro atita ani ti chuan Aurora ile 5B chu bathara tang chuan an chuka nun thar nei turin khopui an chhuat santa a anuwa khopui pona motora an tlan lai chuan ramhuai chuan an motor chu alo zui ve renga ti chuan an chen na hmun tur an vathlen chuan Brenda i chu aron lang le a ani po abiru ka wangin alo ladam rengani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video to thlinga milo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule